Lungvando mikawl rual Bung khatna Ziaktu Chhantea Mathew-a Pa Thazing thanoi lam favang bo ruak in mung chho me le fu ruat tui te I pin van thiang alang po chho taku maya favang olen in puat sa in lo lam trul te ti zo man tumin mong vom ba ang maya trulin an man hlela favang rim nam bo ruak in lumlet kho thiang em chuan tha tho na thar alo pe thar ani che kang chu tha tho takin thlo malam panin an liam le tangua ngua mai trul lutuk zual puere to awangin riak lovin langa fe in fe konga nula tlangwal te in chainui iar chungin hring nun hlim takin an siar ho me kani nie Lungvando khotlang lal sai zama thut khua hi khonuam tak mai kholian ve tok tak in zani nu fa in chal ni in limle thamuang takin he hring nun hi an mang ho ani a leido nei lovin thlasik voiruk lai mangliam to khua an ni a lal sai zama ram valchin hi azavin aram hi atha in bubalin an ngei ema an tuitlan tha in mishing nun hi azang khai emani lal sai zama hi apu ngur khum atang to a lal hausa ni asoi ni in darbel sen anei te phei hi chu aming than pui ema thile dar tam tak anei thu le ase huang zau zia te hi akhua te ti berani a ro re la thiamin khua le tuite thlawang hau tina tak mayani a sai lo ze pui chamngul mai mel sar veng vong pavan tlang chung lam sanget chur mayani a anu pui hi sai lo ngur pui nula mel tha ngur zikini in faming kowa fapa sai ngur pui ale fanu pakhat sai reng pui nei in helung van do tlang hi a khon bol tenen nget takin an thutani lal sai zamaram valchin hi soito angin azau hle a khochak lama tui pui lui dung chim lam hoi zong aluang chu triau lui afin na thlengin aram valchin ani a marlama marthlang lam hoin lungvaluin tui chang afin na laya tlang lian khua nen khua wang ramri khamsa a ramri per antar dun le a khothlang lam hoya tui chang lui chak lam zong hi aram val ani in aram hi azau le a thlasik sul som po veise an chen da zo kher hian arin om lovani Lungvando khua hi a kho thleng aremin mual ni thut khua ani a chua chong le tlak deng ni dong turin lal in chu alang tolur maya amual dung in kham mual le lam nen anin sui zom na lai li a chuan zolbuk alo bok vun boka lal mual kilten lal in hualin zolbuk le lal in inkara chuan pasal tha zaluta ram lama thang chua pa in chu aloding khamphei u boka lal in nak pek chim lam hoya bazar veng le tui khur mual te an oma zolbuk atanga mar thlang lam hoi dewa chuan bok veng le dipo kon mual veng te om le in chak lam panga dap zar mual te omin an khua hian khan thum nein chu chia chu kho chung lu theina om chunani classic voice ri lai liam to khan khuang ler lal do pora sual tu khum pon wangin kol ho nen nasatakin an lo in do to a he in do na hi anasa in thisen aluang nem nangiang mai khuang ler lal do pora hian kol ho lal ngen zapau bula in padar bel sen chu Lungvando lal sai zamana kol ti in thudik tok lo a han thana ani na taka chuan he dar bel sen hi apu ngur khuma farnu ngur lianin kol pasal aneina amanata na angen ni in tun thlenga an in ro chun zel ani zoka vanduai thak takin ngur liani hi apasal nei hnu loka arai che in aboral zui nge ani chu thu khuang ler lal do pora han than chuan ngonga nei na samaya
darbel sen la le tur hian ngen zapau pasal tharual te lo thok chuak chu tui pui lui kam triau phawa lo dang le tin nasa takin an in beya harsa taka dang le thein ti hian thlasik voi ruklai mai leido nei lovin anom phata ni khain do narap thak taka khan ne na changtu zok mani se pasal tha tam tak achanin akhua farha le meithai anpung na sa hle maya indo nai na rin chuate amu chuan lal sai zama hian a thei chin china leido nei lo chu adu dan le atumani ma se khang kol ho wanga akhua te thin lung hliam serhi are mai don lo wangin muang le an len rengero aring lo thung Lungvando khua hi inzani nu fa in chalan ni boka tlangwal zolbu kai ringot po za chuang fe ni in valupa pathum thang bonga do herale tua thanga te ho chuan ne takin an kai ruaya zolbuk chunun dan le thu thatin reng in shilna atan mangin chu an nun chua puya mire theile hausa te tual khat nun aruala mei thai le farhaten en dong an dong ngai heklo lal sai zama hian atlangwal te le valu pa te aring thiamin an thu hla adong song tha ema tin tu ma thlei bik nei lowa ro arel na chuan ama an mangai le zual tir sau boka khotlang nuam le pum khan nun thata ka thui khom khuwa an vani chiang em lal sai zama himi hriat na thatak nei ni in anula tlangwal tere reng hi an minga ko theilo anei love anti angil nei na le a mangai na nga ziamol hi an hril fa kani a classic voice ari liam ta akol ho dona anun cha na pasal tha chung te kha fathang ala ol tir char te himak ti a hlo zoka atlangwal te hian lusom po nei se an lal le khotlang tan an hlan nga mang ti chu an ti tui ber pakhatani fo bok chu ni fawang bo ruak in tham to upa te thu khochang in thlasik po mau puilera arbom tia in alo futo an ti hun bo ruak nuam tak van thiang vong nuaya thing hlim ni in achun tleu sei hlim u mai te tui chang kuam bo triau chum pante zam del te khochak lam hoya tui pui lui zuk fin tu puan vor kham lo to lur mai te le leng der bo ruak chai lo thlok lim zok kara chuan lal sai zamalal in lian pui chunga khon bol upa ho zu khon lung leng chuan tui so in an lo zai le dal to a upamin darmana chu an tho thara mutelei ru tin lal in suat chu ake in an khong ridat data chuta ti hian a han cham zuya akhi zo bom len tu cham duai khi than tum wala ke karam chuan na than hol walan thar sa hola si leng tenen nun khua cheu na tia a han cham zet zong an wang lai le nun hlui thlir ki rin an meng phal manglo ani ber mai nie lal sai zama pa hawan khuma hun laya pasal tha ram lama thang chu angat upa darmana tan zong hetia in hlimadam chung ni man alo ngai ta hi hriat thiam har hle ang le chunian tum toy dan chuan an lung len akai tho hle nge moni tlang au pa te bo ka zu sempo mong vom ba ang vat la ni in tlai la malo ni a ni sukchen vel ala omtia chuan nau pang ho po ko chu alung do an nu le pa te lo sul ho muakin an lo ding ther le hiang lom to a chuti lain lal se pachal lian ki khe tliang ru to ho chuan serual ho po kho chung lam panin an lo in pang o zial tu pa tle manau pang fel deu to te chu lal pa se pachal zai dam zet mai sedumakia te lo in achunga chuan te an lo in chu naka lo sul ho la lo in dot chho zutin mani in laman pan zela nau pang fel deu te ero in lalpa se pachal chilia tumin seduma chu lal in lama an chom chho boka
thing noi phom nau pang ho zol buk thing keu thom nen vok chongen rol lo ri nen ui chau lo bau thom le se ho in tok sir thom le nau noi lo trap rol nen Lungvando khua chu ari khian ari mup zong ani zolbuk le lal in kara pasal tha zalu ta kok vahai phun lo in chukri le tluar kara chuan nau pang ho po in lal in tual an thlenga tle mangam padavin lalfanu sai reng sial chili atur an handil da ka anin a moi tok om alo so nu chuan lal in kotalung phek lian puya chuan chi an lia rita lupa chuti lai tak chuan dipo kon mual lamatang chuan rol thar tuai tir pahni te hi man mo ti hriat takhian ipta pui phedor dora lo pen sau pokin lal in lam chu an panding ngar maya tuma dang belem lowa an kalain pasal tha zalu ta chuan lo bia in kha Ziaktu le dar chona teni rangin eng thu hlange in han pen sau pui tak chiam ni ti in lo bia Zika chuan kapalut nang pola lina lo kai te khai kan thubil lo ken hi ihriat chi ania ti in an kalpel thua ka pasal tha zalu ta chuan azui ve ta ngala chuta lalina chuan lu ta di lin an han lu zui ngal mai chu lalpa chuan makti taka lo chonin e khai ka pasal tha la ni in eng thu nge ni tangai le in lo va che no sarum ve ti pa chuan dar chona ta thian dun lam chu melin chona ta thian dun la lo ni in khonge ka fa pa sai ngur le sei zona te alo ti zui vara chuta pasal tha zalu ta chuan lalpa min tha thiam te khai hei kan naw ta thian dun hian kan lal ne na thubil kan thlen tur hi isian mi ani min lo zui ro an ti wanga lo zui chot mai kani eng thu hla lam hoi nge ka re hau lo a han ti ban sala lal sai za ma chuan zika eng thu nge ni han hai hong te u sai nguranu hazu khalo zuk to a han ti zui ngal zata zika chuan kan ha lo ve kan lal nula sai thol tui hi kan han in zo ka nge tin a han lem zui ngal khola chuta a thian pa chona chu hlan chongin ti hian han soita lalpa ke ni thian ho si dar ruama si pui mun chang tura kan kal khan poi vuak kon chuadona khuan rumzial ho metal kan chara an sul nu la mu tura om nualin an nia ka tang chuan mi som vel zetan ni kan ringa chuta kan sai ngura kho chuan tui pui lui lung thi kham zon kan chi khur chunga mei khuzam chiai a mu le ta ka chuan kan poi mong hang hoin kan chi khur min trom ani ringin sai ngura chuan khua thu lo than tur le silai mu le zen tele zan riak bu fai lo la turin min tira ani sai ngura le zona ten an lo chian don ani a han ti chuan lalpa chuan rang zeta avai bel khu han poliam puatin sai reng tlang autte bo ka zukola ka khon bol te khakim takin kalal ina lo loi rang ro se tin valu pa te pathum kha nangin ko zui nga lang se kalvat ro a han ti khura chuta pasal tha zalu talam hoin thuami pa nang polo om ro khai itel lo aro han rel chi la ni lo chuan a han ti chuti lain chona chuan lalpa remiti chuan kan lalfa pamin changin silai mu le zente zan riak bu fai kengin kan thian te kan lo zuk fin le do ne aminiang ti intri dai hian alo zota lalpa chu a han ngoi data chuta rum hut pa in sai nguranu an mamo ang tur kha lo ngai tu ro khai tin chona hei hi lo reng ula katlang valtele pasal tha te lo thlen ma chuan in thal lo thla hau suang cheu khoi kho tui liak po lo ni se in thalin thla tu ra ni lo chu ka thu pe ka ni chu ti in a thla liam zui nga la lal khon bolu pa tele valu pa ho te chuan lal fanu sai reng ile tlang au pa te bo ka chu lo zui lu tin upa dharma na chuan lalpa eng thu hlange ni tarum le ti in a han zo ta vara chuta lal chuan
in lo thlen kim chuan ka pasal tha thuami pa hian kan thu kha kim takin han thetang miang a han ti a pasal tha zalu ta chuan zika ta thian dun thulo ken chu a che pakaya tanga tranin mai nei hau lowa asoi zo nu chuan boruwa ka re dak mai chuta upa chun kuala chuan chu lalpa kan ran lubing hoan ni avarin om mai ve a han ti ban chuala eng tiam ma han lak chi nge ni ang han ti zui zatin a upa dang te chu amit chuan a han zai kual ral loma upa lai ku nga chuan enga tia ke ni chi khur kher min trom tum ta ni an khuwa tang chuan zan ruk lai ria ka lokal angai ni khan an soi si a chi khur dang la atam om nen avamak don vem o alo ti ve boka valupa do hera chuan keizong chaktiang kol ron ran lubing an ni karing hau lo mai ka ti lalpa so kan kho then om zan ni ria ka kal ngai na leng ri fan ai poi khuwa so ti ka riat danin nikum furpui ruwa tui tlatam deuh khan an chi khur chu leimini na hno le an ti a chi khur dang nei talo chuan kan chi khur min trom puya an mani kan rin hlel lo na tan niak an ron chia ni maya ka nga ye alo ti vele khawa chu tiarin dan an soi kual lai chuan pasal tha zalu ta chu lo rum hutin o chang se chil deuh rap hian keizong lalpa khoi kho tui tlan nge an ni engwanga kan chi khur min lo trom ngot nge an ni rin thu a soi hi atul berin ka helo ani kan ramwal chunga hnia kan sia sahliam ni se ka hre thiama chula ni silo kan chi khur min han trom ngot mai hi kalunga dam lo tuna kan lal fa pa ta thian hoin an sian me ka kan chinan lo ngai chang boka hetia taplum ngenga rin thua petlor kual lo hian zanri eila kan tlangwal som thar ruin kan valupa do hera hian min ho sela kan zuk chian ange khoi kholal tuitlan po ni se kan zuk not chuakang kan ramchin le chikhur hum himna tan chuan an ngam chin kan ngam ve mai tur la ni ti in rum khel khol chuan thu alo keuta a lalpa chuan room nguta enge tha kan ti mayem ti in ngai poimo thiam takin a upa te chu an mel kual le phota chuta an lu an lo buk ta clear a chuan ti hian an thu chu a han zial mum ta a zanre ai khama zanriak bu fai pa in pasal tha zalu tale valupa do hera hovin tlangwal som rualten saingur ta thian ho an zuk finanga chuta an thu a zirin ma in la zui don nia ma se thei ram chuan leido nei lo turin fim khurula nun na hi a hlu a lo thei lo to pa lo chuan in thalin thla don lo nia tin tlangwal te hne na thu lo than tur le tlangwal hruai tur te thang turin wal upa thang bong khan zolbuk lo kai maro se tin thu azial nu chuan zanri ei tur chuan an trin dar ta a zanri ei kham chuan valupa thang bonga chuan rang taka zolbuk ka in an rorel tlang pui thanin tlangwal kal tur te chu a han thlang fel nga la lalmuala a than chuat te nen chuan zanriak bu fai le ral thuam nen chuan an ding khom laya chuta lal sai zama chuan thilom dan tlang pui a soi le nu chuan valupa do hera le pasal tha zalu ta ho chuan tui pui lui lampan chuan mei char nen an liam zui ta nga la mani ramchin chu an siang tlang boka adu khian an duk pur maya poi vuang mual an thlen don chuan pasal tha zalu ta chu an ding data tuna chuan mei chher khatimi then ula mi pathumin chi ula chu po chu changel na khan khu ula thom po chu avak to lovila a tha ange tin kal an han siam zui le ta nga la tuibur muam davel an kal le nu chuan tui pui lui fin tu zong tra lui chu thleng thla in chuta tang chuan lui dung zo lovin lui kam phai ruang kara chuan kal zelin tui pui lui chu an thleng thata a chuta tang chuan mual khat in vet liam le in lungthi kham zon nuai lungpui in toksir khup chu an thleng ta a chuta othum fi tak khian ding ro alo tivin ta thak maya
chuta pasal tha zalu ta chuan saingur I pazalu ta kani I thal khalo thla hausu ti ina han chon zata saingur a chulo ding chuakin helama local ro mei cher kha kan timit don em niang ka palut hei thla eng ring hian a kal thei tho covering em ti in ron na han siam de ka pasal tha zalu ta chuan nie mole ti in anau te chu mei cher ti mit tirin tui pui lui phai ruam chu zo in puk zau nuam tak chu an va thlenga valupa do hera chuan saingur khonge seizon ale dar chona a han ti chuan saingur a chuan heta tanga mual in vet liam pangso kan chikhur om na khani to a mile sa vachian le zual tur le an chet phung va en thli thla in an va omani kha ke ni ji kan en hian zan laya kan va thla kang a han ti zui zata chuti lai chuan tlangwal ho chuan changel na te lo sa belin puk rem laya chuan om mun an lo beng bel ve me boka pasal tha zalu ta chuan hei saingur ria bukin thlang fu kher mai helaya chun mei po che mila kan mei ri man hre hau lowang le alo ti vei chuara chuta pasal tha zalu ta chuan ro han rel chun zom nga lin zika nangin kan tlangwal te pathum hi hruain zona ta thian dun nen lo let le ta ulangin buka hian in lo chol ha dam don nia ti chuan solai mun chu kan tlangwal te hian lo en thli thlai sela thom chu lo hra min tum don nia ti in a tir liam zui nga la valupa do hera chuan saingur cherla kan ol samnan le kan thiam theina tan solai kan chikhur min lo zen pui vengot tu te so tu te nge anni engai mu dan te han soila awatha em alo ti vara midang ho po chuan hrecha takin an lo tui ni ngal var mai boka saingur a chuan ti hian a han soita a ka hriat dan hi adik chuan song ho so kan kho then om mai fan ai lal tlang thut do ngu na khua leng ri an ni in ka hria a kan ram chin a hnia kan lo chhia chan le an meital an thlau po kha min chet bum an tum na le ka ngai ani kan chikhur hi eng tianga ka pa mit le beng hriat lo min zen pui ngot ngam nge an ni hi ka hre thiam lo wani an vai chun mi som panga vel lai an ni a silai kengero chu mi pasari vel ba kan ni lo ti in thilom dan tlang pui chu a han soizung zunga chuta valupa do hera chuan ti bik po nei chuang lovin eng tiral rel nge thang ti in a han mel kuala chuti lain ji ka ta thian thum po in ria buk chu lo thleng ve in meilum hnung puakin valu pathu chu an lo ngai thlave zui nga la tlangwal rual chuan an valu pathu chu pasal tha zalu ta chan tura an mel dana tangin an papek deuti a hriat chuan zalu ta chuan ti hian ron na han siam ta a zanin tuta chuan va thong lovila chuti rualin jing leilung lan ruala hubbar turin lo in pe thungila saingura hoin mi pali vel khan lungthi kham helin chakla matangin in lo hual chukanga valupa do hera ho mi pali ten lui puidung zui thla in amual in kholu na tang khuan in lo hual chho thungang ti chuan ka ho in heta tang hian kan nor pheyanga kan lal thumin chang khan alo theilowa lo chuan thal thla lo turani ang tin ka che zain lo ngai don nia tuna me pui enga khan in ral thuam te en fel vekin man mai thei turin da vek ula reilo te tal mutha choli tu mang u khai nangral jing khofing cha rualin kan thian te solaya ral veng te so buka I ko kir don nia ti pa in asilai ku chu ngun thlu takina bi vunga atuk jing khofing cha rual chuan an ei tur nei te chu tuinen a ei hongin saingura ho tele valupa do hera ho te chu an ruam man na ang chuan an kal chuak nga la tuibur muam dawam vela chuan pasal tha zalu ta ho te po chuan an chikhur lam chu fim khur takin an pan ve ta a leilunga lan rual chuan anaw te chu asem dar vek to in saingura tele do hera telam chu an in pe to nge to lo ti hriat na tan chuan jing chian savram ang chi chuan azon in voi thum a han rama
chuta chu tiang boka an sak le thlang lama mi ten an lo chon ta ka chuan anin pe to ti hria in uluk tak le fim khur taka chi khur chu nai phei zelin nai taka chuan abi chiang theita a chuti lai chuan an mel ma te po lo tho chuak zi tral hlomin an me pui dai duk to chu pakhat chuan han thai vam le tumin alo hol vel me ka chuti lain an bu ka tang chuan palian sain phut tak narngul bek tak mai bek samzial phel phunga lo chuak a mu chuan pasal tha zalu ta chu ama hriat tok le ka phun sapin khu chu zoldim pasal tha khub lian mangani tlat mai ka ti a han ti zoi sapa pasal thanun rong le poisak nei lo em anun ron luat wanga seifa te lu ram chin thleng po lo tlang thang pha khub lian mang chu engwanga helai muna lo om ve nge niang ti ngai tu achung chuan atol let seta anaw te ho chu mit menga bia in abi kin ral zinga chu silai ne na lo veng tura ati nu chuan lungpuya chuan perkai thavin ti hian azuk auta kha kan fan ai bek samzial ho chu engatia kan lal beng thleng hau lova kan chi khur min zen pui nge mo in ni le azuk ti chang ta fak maya mel ma ho churang takalo hoi chuak hlomin a then chuan ral thuam chu mayan tum lai chuan pasal tha zalu ta vek chuan ral thuam kha chu tum du ting su kil tin atangin kan silai ko mor ta hian in lam kha alo hoi vekania kha eng titia zoldim pasal tha po chu an zinga lo tel vengot nge moi ni le ti pa chuan chi takina han en wanga chuta zoldim pasal tha khublian mang chu lo tong chuakin engwanga lo tel ve nge kani ishia du chuan ka hril molang che helai chi khur hi turam wal chunga mi ma anilova ti hian leng ri lal dongu na ram wala kan rin lu tanga kein an lal fanu trial ne mi nupuya ka nei don ti na nui zui huka pasal tha zalu ta chu athin rim kher mai ani engwanga poi vuang muala niak lo chia kher nge inni a han ti vin zui thata chuta khub lian mang chuan ele kan leng ri ramwal kan chen da zo to a kan ramwal kan lo zau mole alo ti sam le mai chu lalfa pa sai ngur thin chuan atur talo nang kan rum zial poi mong hang pa kha enga seifa te tuala khatia lal rota idu lam hoi zonga i pau tang mai le hei hilo thero u nang le isangoi zon pui leng ri lal poi boy ho zong khan he chi khur mai ni lovin tui pui lui dung suar tha zong trieu lui in fin na thleng khuan pipu chena kan ramania kan ram thre tur aram hual te hual lok king poi vuang mual le pai te ngo te khi angam chuan ku than thak chin te u ti pa chuan abi rung na lung pui phe na tang chuan chiang zeta zol dim pasal tha silaya tin ran chung chuan alo ding chuak ta teu maya chuti lai chuan leng ri tlangwal bung nai bera om chuan asilai chu aruk thei ang berin alo choi kang de a chuta an thlang lama tang chuan silai alo puak thor maya chu tlangwal khup koi tak mai chu silai mu chuan avaden tak sia chuan aop niam zota a tre tale lu mai thlang lama tang chuan seizon a chuan othum fi chak mai hian kha mama kan lal le kan pasal tha te zara iladamani kha adu chuan in kun mor khan in chengrang kha han dek le chin te u alo ti vin le ta chak maya chak lama tang chuan zika o ngei chuan kapalut soi ve renga milukhai hon nan ka thal hi ka thla mai do ne o alo ti ve le a ral hoin chulaman han hoi thup lai chuan pasal tha zalu ta pia sir dewa tang hian ke po ka bang du bi khau lo mai ke chuan karal sem nge ya hle ral rai hian ya kadu daran alo ti ve le bal zet chu mel ma ho chuan hual be an ni tian in hra chiang hle aniang che tum ngam fa re nganom talo chuta zoldim pasal tha khub lian mang chuan a thak taka che tho chu afin thak lo zia hria in afin rol an chu ata a khatia in ar pachan lai chuwa mel lang manglowa vaupung tina satlia lo khan
angam fa chuan kan buk tuala hian in ral chem nen min han ma chon ta cheu khatia ral thuam nei velo te ma arol chang tilian lo khan mi pa takin min ron ma chon ta cheu ati ta piam maya pasal tha zalu ta chuan zoi fia dap hian chu chui du dan ani amo kan lal thu za in laka siam lek lo mai chaula kan ni poi mong hang pa ingam ka ngame keima pasal tha zalu ta sale ral ma azam ngai lo kalo pen suak do ne nau tu siam lek tu man omani chuan in lo kap thal top don nia tiap apen suwa don lai tak chuan dara chuan lo makhal vatin kapalut nau pang jok te om laya upa jok te lo chet zong arem lo ve min lo thiam te khai ka huain ka chak jok ke ka ti hau lo na chungin tun trum chau chu ka makhal te ang che tin aral chem nen chuan zoldim pasal tha chu apan ta ngal cheu mai sai ngura chuan lo awin thian pa han zo fel thuang che tin lungpui chunga chuan alo pakai vata pasal tha zalu tale an valu pa tele midang te chuan makhi antikher mai an khotlang val zolbu kai tir chau sale rala ming cherna anei pon la riat lo daran sutia seifa te tual thlenga tlang thang pasal tha khublian mang a han ma chon mai an mu chuan soitur ria po hi an om lo makti mel takin an thlir vong ringot mai ani dara chuan zam hau lo hian amit taka en chungin poi mong hang pa hei kalo kale min lo ma chon ta che ti pa chuan apan hnai zui ta zela zoldim pasal tha chuan wai pasal tha emo ka ma chon don ti lain naupang lek mo lo nia nawa ithana toy don hle ani hi ti parang zeta akol nam po do zok pa chuan dara chu alo pan phei nga la chuta han pen sau po kin zigzakatlan titi chung chuan dara chip thak nga han tum chuan atum chu a thel chiang kher mai dara chu aveilama lo perdorin a mel ma pa chem vai thapek na laklo in siam rem tur chu amilulak chem chuan rang zeta thu niam chungin akai zatha a han cha sakta zau maya rang zeta thing thi in akol nam rin sana tho a han tum le chi chu dara milulak chem chu a phevua ya zoldim pasal thalu chu alir rang ngal nol mai aral chem keng thi nuang chung chuan midang in la omem ti in rum zetin mel ma ho chu a han mel kuala mel ma ho la chu mu thiang lo mu ang mai hian an lo ka hau ringot maya an pasal tha chuan vorlu khati maya tlangwal tuai tir te in a han tan mai kha makan ti top theilo vani pasal tha zalu ta te ho po chu ti bok an khotlang wal tuai tirin khati e ma hne soa tlang thang hat pasal tha ada thamai chu makan tingang ni turani an ngoi thup maya pasal tha zalu ta churang takalo in thing harin leng ri ho kha mikawl ani kha lo riang cheu tuna chuan in laka za kan nga yanga tikhan in ral thuam te khada ula in kholam panin howang ro in lal poi mong hang do ngu na hna chuan sai lo ngur pui sai za maram wal chunga niak sai pir chen po in lo chiale ani na chuan in khua khame wa pa ka chantir nge yang ti in lo hrilang cheu tin nakum lamata na kan lo nei na turata na kan ram hual te ram hual lai poi vuang mual le pai te ngo a khian angam fa chuan kut lo thla kang cheu ti khan in ral chem pakhat nen khan howang ro hein pasal tharuang hi zon ho ngal ula aluero hi chuan kan sala moi vero se in ral thuam te hi in tlan du ani chuan silai pakhat zel hi sil so min in tlan theyang ma se thlaleya ve ma nge in lo tlan turani a han ti zui zata ral ho chuan kim ki tak chungin hlang an pu thuaya an kaldon chuan an zinga phan chang ber chuan tuna chuan kan kalang ma se hei hi atom na tur chuan ilawang ti lo riang cheu kan ral thuam te tlan na thu zong kan lal thu aniang ti pa sai ngura lam hoi chuan rum taka mel pa hian kan in ton le nan adam lo hawang che ti in an liam zui ta nga la
Zing ni chuak sara an bo ruak chu ti te nuai ani ta ka wang chuan valupa do hera chuan ro han relin an mel ma te faisa chuan ei rong te an bola a thenin leng ri kho ho chi teng khol sa phurna turin bom rang an lo ta ve boka chumi pa te chuan dara che ran ziale in malbe a thiam zia chu an soi sapa ral zinga chuan khadara in malbe thiamini che tarang hle mai ka ti tia a han faktak zau nu chuan an lo tui ni ve cleara dara la azak soi tur shelo chu ane ne riat noi kual ho zo ta veka anun zia in ngai tlom takle aya upa te aza thiam na ero valupa do hera chuan alo mu chiang kher mai dara chuan thang chua pasal thange in kamikol ati te chu phulo hle in shema se nuam ti ruk veng na nein chapo pui phan atan zong manatum hau lo thung tuk chuan te an bar zo nu chuan muang chang in kholam pan chuan an hota a pasal tha zalu tarot angin lungthi kham chu tlokoi loka lungthi a omem ti en arot ang chuan lungthi kham hnuai triau phawa chuan vaibel te bengin an han thu thanda ya sai ngura le ralzinga chuan ram hrui rin om tok tak chatin lungthi kham chu helin chunglama tang chuan mau thei paipon tra chung hian ram hrui chu nget taka thlungin an uai thlata a mau thei khat vel lungthilak tur lo oman lak nu chuan uai tlang thla in kholam pan chuan kalan siam le ta a lo sul ho hun vela chuan kot chua chu thlengin an han thu thanda ya valupa do hera chuan tlangwal te hna chuan heile khuwa kan thleng don ruai chuan ita a ralu te hial hon ma ni ila kan lalpa in min chang in bo hla te cham lovin khuwa kan lu tanga dara te po in ngai lo lama in ngai lo ka be se ye tin kan chin lal hnen hril tur po in kele pasal tha zalu tale sai ngur te thian ho khan lal in chu kan loi tlang mayanga adang te ero in ma ni in kan pananga zan lama kan hriat tur ang chu zolbu ka kan in hril hrele don nia tin kan chin an lo zot ngai don sewa chuta po chuan in kamin lo veng thari don nia ti afel takaro arel nu chuan khuwa chuan luta a valupa do herale pasal tha zalu tale sai ngur ta thian ho chuan lal in panding ngalin an sin lo ngai changa lal upa te ho lal ina lo toy khomuang te ho chuan ring fan meunan lo thlir thap loma chuta lal in chu han loi lutin an sin zong chu mai nei hau lova valupa do herana han soi meu chule an khotlang wal tuai tir daran zoldim pasal thalu aron hon thu an han hrian meu chuan makti in an sek tlaka dara zakla hoi ngai na shelovin pathlang lam chu alo melding ru ringot mai chuta upa darmana chuan o han thian khak pa chuan lalpa kan lungvando hian awang lai atong le ngei do ne kan pasal thafam ta chun ruma fapa zet hi zong an thian ho hian kan dai ngul hi an lani don nge ye alo ti zui chuara lal chuan ni te take mole ai nga po chuni se leido kan nei nge don in alang ta naktuk jing fi ma khodai hung na vel siam tur le thil tul dang ta chu kan ngai tu don nia sangur salama kan san lubing lu chu vakhai then ta nol se saireng nangin kan pasal tha te chiron hon hilo fun saklom ro khai valupa kan tlangwal dang te po zan ina kalal in lo chuang kai sela chi kalo fu na nge kim takalo kal turin lo hrilang che anti zui zata chuta apasal tha zalu talam chu hoin in silai ron man te ero hi chuan kalal in hi han moi sela thlaleya ve nuwa po an ron lam lo ani le beng thara ro san arela kan da mai don nia a han ti zui le a zanri ei turin an trin darta a khatia chikhur in chu na atanga dongu na khuwa te dol zora
tlom chikima an hota kha an lai anangang maya sai ngura hne na dam lo hawang cheti tu kheng lian phei chu athin urlutuk chu lo rum chuak datin eng tin kan lal hne na thu kan thlen don ni mo o a han ti chuai zui raya ngoi renga kal zui mopin kot chua chu tlai ni tlak suwa ra chuan thlengin an han thu chol hloma chuta kheng lian chu lo tong chuakin ti hian kan lal hne na chuan thu thlen mai la a tha ange ani lo chuan kan lal thin rim hi kan dol lo ange ti in lal hne na thu thlen dan tur chu thu dik rula chuan dik hlel deuh tak le leila zetin ruah man na a han siam ta a chunzom le zel tur